The viewer YouTube channel clear tu te in zapa in chi bai le pek ule tun tum video a chuan online a electric bill pek dan I han en ho le te ang online a electric bill pek hi mi tam tak tan chuan a ol sam view theya amaro chu then khat tan chuan kan lo la thiam kher lo theya a flok na in lo nei ge kha kan han be se ya chuan a hnuaiah hian in link description a hian link te karon da anga chuan comment section a link ka da bawk anga khami link a pawh direct in kan lut ngal top theya kan du chuan kan copy nga eng browser a pawh hi opera mini ti te chrome ti vela te pawh kan du thu na khanin kan browse theya ni kan hong theya ni kan pawh copy nga kan paste theya chuan tun tumah hian chrome atang hian kan ti chhin ange tak hian ka paste cha a chuan kan han browse chin dawn ani kan han lut a khi aron lang hmasa ber chu enter consumer number ti khi nia khi tak hian kan consumer number ka kan ziak anga chuan a hnuaiah hian I'm not robot ti lo awma khi mi I'm not robot a khian kan click lenga chumi zo submit ani chuan tuna hianin ka number ti to na sa electric bill ka pek to na sa hianin kan han ti anga kitilai consumer number a khian khi kalo da to pangin a om sa I'm not robot kha ka click le a chumi hnuah submit email ID le phone number chutna tur alo awma kita khian eng email ID pawh kan hmang theya kita khian in receipt khamin ron thon dawn awangin email ID hi mani email ID ngei ni se a tha khop mai chuan online electric bill pay ki GPay atang te le application online payment banking application rang atang khana ti theya amero chu an mani electric website hi a that reu na omin ka ria keima chuan a chan chu han kan consumer number han chut lua khate han ti khanin kan pek du tak te number in dele ming te aron lang ta thina he hi a that em na ni a tura ka pek tura pawh khian khi labor set quarter ti khi ron langa khi a tha em maya GPay ti vela te hi chuanin kan chut lu ang kha ron lang mai kan pe sualem ti kha a hriat em lo deuh thina heta hi chuan consumer number pawh halo chu sual kan chut sual chuan khemi khi kan pek du na khi labor set quarter ti khi aron lang don lo ti na ni chu wang chuan hemi an mani website atanga pe khi chu a that reu na nei vein ka ria amai ro chu dang pawh kha a thala ve ti na ni chuang lo ani kan pek zat turte kan pek na hun turte uluk takin kan en nuwa a hnuaiah khian click tur alo awma I agree ti a khian chumi hnuah pay kha kan han tik le zewanga a hnuai che kan pay kha lo awma khi kan han tik le zewanga chuan kiti khianin alo bleng angin alo lang thina ni khi mi blenga a hnuai a var pahnih na kha kan click a chuan kan payment gateway kha ron lang ta ni ta khian ATM card number kha kan chulu tanga chuan a hnuaiah hian expiry date ti te awma ta khianin kan ATM card kha a thi kum tur le a thi thla kha chiang takin kan ziak anga chuan CCV kan ATM card hnung lama number pathum awma kha uluk takin kan enanga kan ziak thabok dawn ani tuna hian ka ziak meka hi ka ATM card number kha ta hian midang te pawh kha kan pek sak theya chuan expiry date hi at ka soi to ang khan man ta khianin at kan ATM card thi tur thla zat kha kan ziak anga year a khian kan ATM card thi kum tur kha kan ziak dawn ni antena sang ni som ni pali ni chuan khi sang ni som ni pali kha kan ziak anga man ta khan thlasom pahnih chuan thlasom pahnih chuan kan ATM card a kan hming om dan kha kan ziak le dawn ani a hnuaiah hian card holder number ti a khian kan ziak anga chumi hnuah he ti laiah hian a engah khian payment and proceed ti kha lo awma hi chutah chuanin kan click lenga ti khian a lo in load anga chuan bank atang khan OTP kan dong dawn ani one time password kha chu OTP chu kan
copy emo kan minimize anga kan phone kha kan chin chianga kha OTP ron thlenga kha a hnuaia OTP inziahna tura khan kan ziak lut dawn ani hi ti hian chuan kan submit anga a zau deuh der mai ni ti hian khi a lo lang anga print tur ti te ron lang lenga khi kan print du le kan print anga kan screenshot ver hrim dawn ani hei kan da thanga chan chu i ka pe nge ye online in ka pe ni ti na kha dia helai hi apoi mo ve em mai a chu bagin chuan khi bank ka tang thanin poisan kat nge ya ni ti na te po kha kan dong anga ke ma ni ta kan man chuan bidang ta ATM te mo kan man ka chuan bidang kan man a piang phone number a khana lut mai dona aron SMS kha ron lut mai dona ni chuan hei hi apoi mo em ani ve na screenshot a khoya mo save a da thata mo print thei phei chuan in print ve kha thana kin zela enge mo complain ngai thut te po om thei ani a chu wang chuan hei hi nuwa ron lang le che kan payment nuwa ron lang le che hi apoi mo em ani tuna chuan in a link pa nga ya tanga lu dana kha a lu lai na lai te kha han ti zuai teng ki a link chu ni ta ni a link a hian kan lu ta a link a lu tlang top po khian a thei a khi ka phone hi dark mode a ka da hi na ma kan soi ang chi consumer number ti ve la kha na ron lut nga la I'm not robot ti ve la khan a bak chu a ma kan ti dan pe khan ni to re kan bi a link chau click top po khanin a ti thei em ani ti kha hi kan han soi le zuai ani chu chuan a hnuah khan kan han pe le don chin te ang kan tia hi kan pe ka kha a in pe nge yem ti en nan voi khat ka han ti non le chin la khi already paid ai ron in tia kan pe to ti na ni a hi labor set quarter chu ti hian hi electric bill tun thla tan kan pe ti na kha de ta de khongai min lo like a min lo subscribe turin in khongai na ka han ngen le ani e